Chibai vek ule, vawiin hi May ni khat 2025 ni nga ni a ni a, tuna kan thlir lai hi Aizawl Tennis Court Bazar Tuikawl South vel bawr a kha a ni a. Tichuanin helai kawng dung hi AMC hian tun hnaiah kawng dungah hian inzuar tawh lo turin thu a chhuah a, a thlangah Tuikawl South ah market lian deuh mai an sa a, chutah chuanin bazar ho te inrinni vela bazar te leh khilaia tennis court bul treasury bazar kan tih vela inzuar thin te kha khatah khan inzuar vek turin thu a chhuah a, chutiang chuanin hma a la a ni. Engemaw chen chu bazar chhungah chuan a han thu a, he kan video kan lak ah hi tuna kan en lai mek hi April ni 25 a video kha a ni a, April ni 25 inrini khan an thu lui leh a, an thu lui leh a han ti ila chhuan lam an siam a, kan leng lo va tih te pawn an siam a, tin eh a chung a sang lutuk a kan thutna tur te a buaithlak an ti a, tin chu mai chu mai bakah April ni 19 inrinni pawh khanin helai hmunah hian an thu tawh a ni. Tichuan kan video te kan han tarlang a, an thut dan te kan hmu a, a en tawh chuan kan hria ang a, hei hi a ni a. Helai hmun hi kan sawi tawh thin a, inrinni heng kawng a chep ve thin a, tunah chuan hei an uan uai lo va, a hma an thut lai thin MC in thu a chhuah hma kha chuanin uan uai mai thin a, temple bulah kawng an block mai thin a ni. Temple atanga tennis court lampang rawn pan leh te hi an block thin a, chutiang chuanin tlemin kawng a zia awm thin a ni. Hei han en ila a tawn tawn ah tunah chuan thil an zuar a, chung chu sawrkarin a ngai pawimawh em em a, ngaimawh em em a, tichuan insawn turin thuchhuah an siam a, engemaw chen chu an thu a ni. Tichuan kan sawi tak ang khanin. Engemaw chhun lam siamin inhralh theih loh te leh an len loh te chutiang leh a kal chhohna a hrehawm tih ang ten chhuah lam te an siam a, han thu a. Sorkar pawn leh AMC lampang intih ngaihna a hre vak dawn lo maw kan tih laiin kan video hmasa pawn eng nge lo thleng dawn tih te pawn kan sawi tawh a. Chutiang chuanin ih tun inrinni a lo awm leh dawn a, thla thar a ni a, engtin nge AMC in hma lak ang aw tih kan ngaihtuah rauh rauh laiin AMC chuan vawiin May ni khat dar nga leh min 25 khanin an thuchhuah kan hmu ta a, an thuchhuah chu kan han chhiar anga ih kan tarlang ang a, hei man te pawh an sawi niin kan han hria a, chung te pawh chu kan sawi zau turah ka han ngai a, an thuchhuah hi a sirah hian kan tarlang dawn nia kan chhiar pah dawn nia, hei admin May ni khat 2025 dar nga leh min 25 bengvarna. atanga thu kan hmuh dan a ni a. Aizawl Municipal Corporation, AMC, chuan nimin 30 thali 2025 khan Legislative Assembly House chhehvel dan kala thil zuarte chungchangah a hnuai mi ang hian hriattirna an chhuah. AMC hriattirna chhuah. Mizoram Legislative Assembly leh a chhehvel veng hlui Local Council leh Tuikual South Local Council huam chhung hi Section 28 of Mizoram Municipalities Act 2007 in thuneihna min pek angin kawngkama inzawrh phal lohna hmun hmuna puan a lo ni tawh a ni. Helai hmuna thil zuar thin zawng zawng te tan AMC Multi Complex Tuikawl South-ah thutna hmun siam chak an ni. Chuvangin thil zawrh phal lohna hmunah hian tumah thu lui tawh lo tura hriat tir nawn leh kan ni a, thupek zawm lo a che tlai te chungah khauh takin Mizoram Municipalities Act 2007 lek kawh a ni dawn a, cheng sanga chawi tir an ni ang a, an thil zawrh man sak thei bawk an ni ang. Mipui te pawh phalna hmuna thil zuar te atang chauha thil lei turin AMC chuan a ngen tih a ni a, kha kan hmu a, ih tum hnih a inzuar lui leh tawh tih kan hria a, kan hmu a. Tichuan an harsatna te tam tak chuan kan hriatpui a, thenkhat chuanin kan a dem ang zawng te pawn kan kal a, kan rilru kan ngaihtuahna mi zawng zawng hi a inang vek kher lo tih kha kan sawi lang duh a. Tikhan MC in thu an chhuah a, man theih an ni. An tia zual lui te khang chu cheng sanga thlenga enge chawi tir theih. a ni a. Tuna inrinni a lo thleng dawn a, hei ni khat chauh tuna video kan siam tang chuan ni khat chauh a karah a tla tawh a. An thu lui ngam an awm angem tih te pawh en a chak awm ang reng khawp mai a. Ka rin dan mai mai ah chuan an thut luih Em chu ka ring tawh lo a, thu awih thei tak te pawh kan ni a, Mizo te hi han tih thil han tih chu kan han ti hluai thin a, amaherawh chu hnuah hian enge kan rilru te lo fim ve leh thin a, nge tunah pawhin bazar nu leh pa ho te kan ti mai ang chu thil zuar te pawh hianin an zawm ngei kan ring a kan beisei tawh a, tin MC hruaitu te hotu te nen pawh hian eng emaw ruahmanna fel tak te pawh an nei tawh turah ka ngai deuh va, a chhan chu kha an harsatna te an han sawi a kan hria a, a hnuaia garage midang tana entirna bazar thil lei te tan pawh pan nuamna a pan nawmna lai tak velah khanin thut te pawh an chak a an duh a, amaherawh chu garage a ni a man chawi ten garage luah na kha eh man te an chawi ve tho bawk si a, khatla in dah chhuah dawn khan dah chhuahna tur te pawh kha a motor neitu te pawh tan pawh khan a buaithlak na chin kha a awm ve a, khang te khan chhuan lam te a ni a, tin a chung sang ah nge chawhmeh kan chawhmeh te rit thei si a upa lampang tawh te kan ni a, chung sang khi tan chhoh a inken chhoh kha a buaithlak a a rit sak si a tih te pawn ih chhuan lam te pawh an siam a nih kha kan hria a, khang te pawh kha kan sawi tak ang khanin kan MC te nen pawhin te nen pawh a inbe rem a a eng nge ruahmanna fel tak an siam tawh turah a ngaih theih a tichuan helai kawng hi tun inrinni chu nuam taka kal han beisei phawt ila a hmain a nuam loh em em e te pawh kan tihna em pawh ni chuang lovin a aithawl nuam deuh zawkin kal theih te pawh beisei te ila tin chumi bakah kan sawi belh duh chu ih tikhan helai tam tak chuan helai chaw an ti a tih te pawh a awm thin a hmun dang te pawh MC te pawh hman la zel dawn nia hriat a ni ih khat la te mission veng khilai thla zawng zawng te maw helai pawh hi mission veng phei chu chep thei khawp mai kan tlan tamna ve a ni a chep tak a ni khilai khi chu inrinni hi a ninawm der zawmah emaw chhung an tia chhun laiah te chuan eh tum dangah te chuanin ih a tawt tho va school kal lai naupang school thlah lai te office kal lai te chuan tawt tho va chhun lai te chuan tlemin a thawl ve deuh thin a amaherawhchu chu mission veng lampang phei hi chu chhunah pawh hian zam chang hi tam mai inrinni hian chutiang chuan footpath ah te kal an zuar tha vek mai bawk sia maw chutiang chuan market enge building tha deuh neih chu chak awm khawp mai tih kha khang an zuar thil zuar te ka dem ngawr ngawr a ni lo va ruahmanna tha sorkar ten han nei zel se tiang chuan kan ram a changkang zel ang tih kha ka rilruah tuna video leh MC thuchhuah kan hmuh leh ah hianin a awm a tunah hianin kan sawi tak ang khanin Thu lawn ngam an an awm angem tih kha hetianga sorkarin MC inkhauh taka hman lak takah chuan rilru a awm a, bazar nu hote pawh kan rilru chuan kan khawngaih viau ang, bazar nu bazar pa mipa te pawh inzuar an awm nual a, kan khawngaih viau ang tih kha a rin theih rin chu. Amaherawhchu thu hi kan awih chuanin. Thil tha hi chu a lo chhuak ve mai turah ngai ila kan sorkar hmalakna kan MC hmalakna kan thlawp a pawimawhin kan hria a kan sawi lang duh a kan bazar nu ho pa ho te ka khawngaih lo ni lovin ruahmanna tha an han siam hi chu nakin zela tuna hlawk lo mahsela helai inhralh vel chungchangah te pawh Kawngkam a zuar a awm loh miau chuanin bazar kha thil leitute khan kan pan mai kha a rinawm in kan hria a ni. Tuna kan thil lai hi chu Mission Veng lampang kha a ni a, hei footpath ah hetlai phei chu an thu khat vek a ni, chutiang chu a ni. A buaithlak khawp mai, chawhmeh kan mamawh a ni a, mipui mamawh an zuar a miau a lehlamah chuan maw umm. Mipui tan pawh kawngkam a han inzawrh a han lei mai kha chu thil awlsam tak chu a ni. Kei pawh zu pan tan ai chuanin han lei mai kha ka tan pawh han kal ta ila awlsam dawn tih kha hriat reng mai a, nangni pawh a ni tho ang. Amaherawhchu kha MC thuchhuah khanin mipui te pawh. Bazar MC in an sak vela mi inzuar te dawr tur khan min ngen a nih kha. Chutiang chuan MC pawn mipui te a ngen bawk a, thil thil zuar te pawh a ngen bawk a nih kha. Chutiang chuan keimahni pawh thu awih zel kan tum turah kan ngai a ni. Video te min lo thlir sak thin a, ka lawm a, min lo duhsak thin a, ka lawm thin a ni. Min duhsak tute zawng zawng Pathian in malsawm cheu rawh se tih kha ka sawi duh a. Tin, thil zuar te pawh. Tun lo en te pawh in awm ang a, chawhmeh zuar thin te pawh nangni pawh lo inhralh thei zel ula ih in mamawh ang te lo thawk chhuak zel thei turin duhsakna ka hlan chu a Pathianin hriselna tha tak pe zel chu rawh se tih kha kan video tawh lampangah a tawp nan kan sawi duh a ni e. Thirtute in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.